Mizorama tualthahna thleng to a rapthlak berti ngam January ni kuwa kumsang ni so pangazana Republic veng bek in thlang loka pusang lian siam le achung te pali thattu Laltlanchhuaha Republic veng chu kot chuan November ni kuwa kumsang ni somni thotan ni khan thutlukna le hremna tur apuanga adam chunga jail tang turin a hremta ani Laltlanchhuan atha mi panga te chu pusang lian siama kumsum nga pasari te pusang lian siama nu pui pi khwal thangi kumsum nga pasari te pusang lian siama farnu pi vanal chungi kumsum nga pali te an naw an ompui Samuel larin chana kumsom pali le pusang lian siama te fapa Isaac larin nunga kumngami te anni pusang lian siama te naw pakhat tlangfal lang riat puya ero chu hemizan hian chu a chu awangin ina a om ve lo thung Laltlanchhuaha hi tual atha zan hian man ngal ani a IPC zathum pahnih mangin tualthattu buai IPC zathum pasari mangin tualthattum thu buai le IPC zali samli pakwa mangin tualthattu ra mi ina lu thu buai te siamsak ani a thu buai siamsak tu state sarkar lama Additional Public Prosecutor pu sai ming lian sai lo le ama puip tu te ba ka ukil dang pu sam Joseph te roi an ni a Laltlanchhuaha ukil chu pu SL than sanga ani Laltlanchhuaha thu buai ngai tua chung kumnga chuang chung hian hearing tum engemazat nei ani a hearing nung ber chu October ni somni pakwa kumsang ni somni khan nei ani a thu buai ngai tua tu chu Aizawl Additional District and Session Judge Dr. HTC Larin Chana ani kota hian thu buai siam tu tel lama thu hretu mi somnga pakhat an in lana Laltlanchhuaha lama thu hretu pahnih an in lan thung Judge chuan November ni thum sang ni somni a judgment order ati chuaka Laltlanchhuaha chu athu buai pasari a thiam lo achan tir veka chung te chu mi panga tha thu buai ba ka tualthattum te tualthattu ra mi ina lu thu buai te ani November ni thuma hian judge chuan hremdan tur apuang ngal mai lova November ninga a puan turin ada a ma se ahun sonla le hretin November ni kuwa kumsang ni somni thotan ni chokma dar som pakhata apuang ta jok ani judge in October ni somni pakwa a Laltlanchhuaha thiam lo achan tir hnuah hian Laltlanchhuaha chuan judge chu achunga aza ngaina lan tira thitura achung thu rel lo tur le tam chunga tan tir jok turin angena sarkar ukil lamte ero chuan thitura achung thu rel sak ngei turin an ngen thung ti chuan judge chuan Laltlanchhuaha chu adam chunga tang turin thutlukna asiam ta ani Laltlanchhuaha hremdan tur hi hetiang hian han soi fia don ta ila tualthattuma mi inalu thu buai IPC 449 mangin hriom taka kumsom lung inna tang tur le cheng noi ni choi turin ati a puisa a choi lo chuan kumni dang jail tan bel turin ati boka tualthattumna thu buai IPC zathum pasari hnuaya hriom taka kumsom tang tur le cheng noi ni choi turin ati boka puisa a choi lo chuan kumni dang jela tan bel turin ati bok a omzia chu thu buai panni IPC zathum pasari le zali somli pakwa namang hian hrem ani phot dona chumi thu buai panni a atan thei hun bel khom chu kumsom ni ani a puisa a choi lo a atan thei bel khom nen avain kumsom ni pali ani chumi kumsom ni pali atan zo huna chuan tualthattu buai bika ama hremna chu a in tran don chau ti na ani tualthattu buai IPC zathum pahnih hnuaya hian dam chunga tang tur le mi pakhat atha a cheng noi ni jail choi tura ti ani a mi panga atha awangin puisa a choi tur chu cheng noi som ti na ani puisa hi a choi lo chuan kumsom dang tan bel tura ti ani bok hemi kumsom dang ti hi dam chung ba ka kumsom ti na ani IPC zathum pasari le IPC zali samli pakwa
manga atan thei hun kum som ni pali azo huna IPC zathum pahni na manga hremna a poisa tu soi choi tur cheng nuai som a choi lo chuan chumi cheng nuai som a choi lo aya atan tur kum som chu atang le phot anga chumi a atan thei hun kum bel khom chu kum som thum pali ani chumi kum som thum pali atan nuwa chuan dam chunga tang tura hremna tak tak chu a in tran don chau bok ani heti lai hian kot chuan thu buai ngai tuat chunga Laltlanchhuaha jela alo tan to hun chu atan hun tura hremna a hian pai tura ti ani thunga Laltlanchhuaha hi thu buai ngai tuat chungin kumnga chuang jela alo om to a chumi kumnga chu pai tur ti na ni chu kot chuan Mizoram Victim of Crime Compensation Scheme sang ni som pakhat angin sang lian siam ale achung te mi pali te chu zang dan dom na atlem bera cheng nuai ni theu tal dong turin atia chumi an don theina atana ma la tur chuan Aizawl District Legal Services Authority ariat tir ngal ani Laltlanchhuaha hi Republic Veng JAC chuan thitura achung thu rel an lo phut to thina chu pusang lian siama chung le khatte du dan po ani kotin dam chunga tang tura ati ta ka hian Republic Veng JAC le sang lian siama chung te chuan kot sang zo ka an khin let don le don lo an la soi thei lawa an la in ron khom don ni in an soi mi panga thattu Laltlanchhuaha kotin hremna tura thupek a chhuah chu kan soi zo thokhat ta a tuna chuan January ni kwa sang ni som panga zirtop ni zana thil thlen dan kha in thil le thuak don te ang soi to angin kota hian thuhretu mi som nga chuang an in lana chung thuhretu witness te soi chu a in ang tlang puya thuhretu te zinga mi thil thleng mu chiang ber tu angai lal je pui pusang lian siam ate umpui nula in kona aswidan tlang pui hi in soi chong ila lal je pui hi pusang lian siam ate umpui nula ani a mamit districta kangmun khuani in April ni som pathum kumsang ni som pali atangin pusang lian siam ate ne na a om trana tualthahna rapthlak tak a thlen lai hian thlakwa vel a om to ti na ni chu lal je pui thu soi kan soi chun zom mai in hei hi hanjet zok ila Laltlanchhuaha hi apa pupar zuala te omna nuaya an in dang to a fa pali an nei na tho nget anei lawa carpentry uak lama a in lo thina engemaw changin satalna a apa apui thin bok ole laljapui soidan chuan Laltlanchhuaha hian kekawr dum pawl navy blue t-shirt pawl windproof jacket dum a ha a pheikhawk dum RBK ti inziak abuna helmet dum a khum baka mai tuamna dumin a hmai atuama bag rucksack dum a bag a chuan chemta sei tok tak inches sompanga point somkwa pali a sei a akbok chemte hi a hriam chin chu centimeter somni paruk a sei ani a chu inches som le point somni pali ani a phong chu inches ruk lo deuh ani thung pusang lian siamate le Laltlanchhuaha te hi ko ran khata loi an ni a in hre thatak an ni awangin pusang lian siama po in tlante ti in a ko thin ani Lalzapui soidanin January ni kwa sang ni sompanga zandar sari le achan vevela chhuata 55 mek lain Laltlanchhuaha chu aluta malam zonga a bek dum a akut pakhat azen luta a hmaya tuama Laltlanchhuaha chuan Lalzapui chu pusang lian siama omna azota bedroom a amut to thu in achanga chuti lai chuan pusang lian siama nupui pikhwal thangi chuan hmaya tuam chan alo zot ve mek buka Laltlanchhuaha chu anui maya anin biak na thom sia in pusang lian siama chu thowin chaukalama chuan a phei ve a amut ma chan Laltlanchhuaha an azona chu anom sam lo wanga mu ma ani thu in achang ani Laltlanchhuaha le pusang lian siama te chu chauka thu thleng sei pakhata an thuduna Laltlanchhuaha po in a hmai tuam na chu a hlipa
abek atangin sunrider ketlok la chhuakin sunrider product te chu leive turin azora pusang lian sia me ro chuan poisa an nei lo thu in achang meya chuti mek lai chuan pi khwal thangi chuan pusang lian sia ma farnu pi vanlal chhungi chu tv en turin akova tv a chuan special report a chhuak mek ani lalzapui le pi vanlal chhungi te chu pusang lian sia ma te bedroom a an luta room a chuan no pangkum ngami Isaac lalrin nunga amu hil meka Teirol Samuel rin chana chu pi vanlal chhungi room a amu hil thunga room a tv an en mek lai chuan chaukalama thoman sia a Laltlanchhuaha la Laltlanchhuaha an pusang lian sia ma o ma chemte a avi le pusang lian sia ma chhuata atlo chu an hutamaya lalzapui chuan Laltlanchhuaha chu atloa Laltlanchhuaha chu atluwa tluthal to pang ero anilo lalzapui chuan pusang lian sia ma chu boi so matuma ma se Laltlanchhuaha an vi atuma wangin ama lowin ven nan an choi do kan chu Laltlanchhuaha lama chuan anor tol shoka Laltlanchhuaha an aman mai theilo chung chuan tlan chhia in bual ina atlan luta chung lama ain kal khum halani bual ina omlai chuan lalzapui chuan Laltlanchhuaha an midang avit thom a shi theya pusang lian sia ma farnu pi vanlal chhungi le anupi pi khwal thangin a tua room ri po a shi theyani an fapano pangkum ngami Isaac lalrin nunga chu ron thowin apa chu akova Isaac apo chu Laltlanchhuaha chuan avit ve ngala pi vanlal chhungi room amu Samuel rin chana po thowin room atangin a chuaka Laltlanchhuaha ne nanin bei thom a shi theya a hnu dewa thom chu a re ta ni Laltlanchhuaha chuan lalzapui bi rungna bualin kongkhar chu hon na tuma a hun theilo wangin akal sonta a lalzapui chuan pon lama mi thom a sia a phone chu ti engin pon lama mi ten an hmu thei be sein bual in ventilation a chuan a keng langa hun nenge moti hnuwa chuan in chhunga mi pahnih an luta bualina om lalzapui chu an la chhuaka an then omami pilal toni ina an hruai ta ni pon lama tanga thil thleng then khatlo mutu piram lua puin kot a shildan hi lo tar lang leila piram lua pui hi an then omami ania an chauka tukver atanga pusang liat siam ate in kongkhar pui a hmu theya kongkhar in a in hon chuan pusang lian siam ate cho elai po a hmu thei ani January ni kwa zana hian zandar sari vela piram lua pui te ina chuan pusang lian siam a farnu pi vanlal chhungi akala ma se a omrei lawa pi vanlal chhungi a hon nu loka chuan pusang lian siam ate ina chuan thom danglam takle meiche cherry a sia a atira chuan Springfield School hosteler te intibuai emo atia ma se a fanu lerwa dikile chuan voreten pi vanlal chhungi hlau thong mel taka om an hmu thu an soya wangin a en ve ngalani pusang lian siam le a farnu pi vanlal chhungi anin hnial buai emo an tiphota pi vanlal chhungin kongkhar pui honatum le Laltlanchhuaha an khara tum thung lai an hmua Laltlanchhuaha an chemte a pi vanlal chhungi atin lai an hmu boka ti chuan Laltlanchhuaha chuan kongkhar pui chu a khar ta ni piram lua pui chuan chemte keng miswal in chhunga alu tania tia an au thu a soi kota ve mek Laltlanchhuaha chu January ni kwa sang hne so panga jana pusang lian siam ate na a hmu nge ani thu a soi bok chuti lai chuan mi som ve le mo anom to a pusang lian siam ate kongkhar chu honan tuma ma se chung lama a in kala wangin an hong theilo kongkhar pui chunga ventilation atangin in chung lam chu an bia in chunga thil thing an hmu ve le police ko turin an in shil ngal ani Laltlanchhuaha theilo nan kongkhar pui chu pon lama an kal ngal bok Laltlanchhuaha chuan chhuah tumin kongkhar pui chu hona tuma ma se pon lama in kala wangin tukvera changa chhuah atum le a chu kongkhar pui ventilation atanga lo bi thatu ten an hu thei ani Laltlanchhuaha chu tukvera tangin a chhuaka ata thlazuya a hnuai lama Springfield Higher Secondary School zun in chung rangwa a del thla a rangwa del thla thom sia in Springfield School hosteler te chuan an ngai venzuya Laltlanchhuaha chu an man ta ni Springfield School hosteler changin kota thushi tu mi pali omin an Thil soin ang tlang puya acha chuak ma saber vandal fela pol somzir lai ni in kota asoi hi intar lang le ila pusang lian siamati in chu mizo chhiardana chhongli ania a hnuailam chhong thum chu Springfield Higher Secondary School in lo in achung bera pusang lian siamati an chenga pusang lian siamati in bulchi a piral toni in chhong thum a oma a in kara kalna step a om piral toni in po hi Springfield Higher Secondary School hostel atana man ania a hnuai ber chu hostel dormitory ani
hostel zirlai te chuan dormitory a thingpui an in lain zandar riat vela anum na bulloka inthiar na inchung rangvari chhuaian hria a atira chuan hostel a om tuemo atla ni an ringa dormitory atangin an tlan chhuak ngala mi pakhat inthiar na chunga tanga leya ta thla an hmuwa chumi chu atira chuan ading tha theilowa stepa chhotum angin alanga chuti lai chuan an chhak kongpui lama tangin miswal loman ro umi thattu ni kha tia au thoman hria a chu velia chuan vanal fele chuan Laltlanchhuaha chu ahnunga atlo ngala hosteler dam then khatin an hnek zui boka an manta a kongpui lama tanga kalten Laltlanchhuaha chu manin an hruai chuak ta ni Laltlanchhuaha bek chu inthiar na inchunga atanga chu hostel warden hoin an la thlata ani tualthahna thlen nuwa pon lama tanga inchunga lut masa te zinga pakhat soidanin republic venga mi police howin pusang lian siamate inchunga an luta pusang lian siamale afapa aizaka chu chauka chu eido kan bula an hmuwa afarnu pi wanal chungi chu kongkhar pui bula an hmuwa pusang lian siama nu pui pi khwal thangi chu an mutna pindana hmuin samuel chu pindana an hmuthung an fapano pang aizaka chu ala thilowa damdoin panpui ngal ni in damdoin an thlenpui ani chuan alo thiman to thung Laltlanchhuan pusang lian siamate chung ko a mi panga atha dan rong tak hian hemizan hian aizol kho pui le mizoram pumpui afan chuak nga la social media a nasatakin adar a tichuan republic veng mai baka aizol kho chunga hun sang atangin mipui an tlan khoma mipui te chu an thinrim tak meu mai Laltlanchhuaha chu pusang lian siamate then loka pi vandal hluti ina an ompuya chu khotlang hruai tu te le police ten an venga mipui te chuan Laltlanchhuaha mel hmu du awangin a mel hmu tir turin an phuta chu mai baka police in veng reng lova mipui kuta da turin an phut bokani mipuin Laltlanchhuaha khoi an dua police le thunei tu te lamin an veng thunga chumi in norna kara chuan mipui ten nasatakin pi vanlal hluti in chu an tong nge a lungte an vom thin awangin pi vanlal hluti in chu an vom chenual nge ani hun rei tok tak mipui le police an in nor hnuwa chuan police te chuan Laltlanchhuaha chu in chung thanglam tukver atangin an chhuah puya kongpui thlangzok republic veng fil panna kongpui atangin police motorin an tlan chhuah pui ta ani hemizan hian zandar som pahni peltoa po mipui an latam hle a mipui an trin dar tak chu zandar ni vel zingdar ni vel ani to hial ome Laltlanchhuahan a in puanna a soidanin mi panga atha zana hian pusang lian siama chu kumsang ni som pali a an in chung pindang bang asiam saknaman an labat a thing ni in asoya pusang lian siama chuan a pek lo awangin a chet mai ni in asoi ane ama in mobile phone message in ba peturin a hril to ni in asoi bok ma se pusang lian siama te naw tlangfalwal hriat puya thil soile police an chhuina atangin Laltlanchhuaha hian pusang lian siamate ina na athok lo hrim ti finfia ani police ten Laltlanchhuaha mobile phone an enfia na a December ni somni paruk sang ni som pali atangin tualthahna thlenjan January ni kuwa sang ni som panga inkara Laltlanchhuaha hian pusang lian siamate chu a khol lo hrimma SMS athon lo bok ti an finfia thei ani Lalhriat puya po in kumsawng ni som palia Laltlanchhuahan an inchung pindan bang a khoi lo thu le a siam lo thu kot a hril bok Lalhriat puya hi pusang lian siama farnu pi vanal chungi fapa ani a atet te atanga pusang lian siama te hnena omto ani Thil thenjan hian an thian nu MPS a ting tharlomna zanre ei turin a chu awangin an ina hian a om ve lo ani Lalhriat puya chuan kumsang ni som pali chungin an in chung pindan bang an khoi lo hrim thu le an in chu kumsang ni pahni a sakzo felvek to ania kumsang ni pahni a sakzo ani atengin ti danglam ala om lo thu asoya
phai lama hun engemaw chung le kha zirve ma se kumsang ni som pathum tawlam atangin hun danga om chuak to lovin in a om char to thu te a om china phei chuan an in chung pindan an khoi danglam do hrim thu le an siam do hrim thu a hriat chian thu te Laltlanchhuaha chu a hma in ala hmu ngai lo thu te kot a hril bawk pusang lian siam ate chung kwa Laltlanchhuahan a tha tak mi panga te chu thil thlen zan January ni kwa sang ni som panga zana Aizawl Civil Hospital a post mortem ngal ani a PME ti tu chu Dr. Loring Maya Head of Department Forensic Medicine and Toxicology ani mi panga te hian an taksa hmun tam taka hliam an neya Laltlanchhuaha hian a vitna sa hle ti alanga tualthahna rapthlak bik nun ron na uchuak tak ani ati thei ngei ani pu sang lian siam a hian hliam panga aneya anupui pi khwal thangin mun som pariata hliam aneya pu sang lian siam a farnu pi vanal chungin mun som pakua a hliam anei a ani hi hliam nei tam ber ani Samuel rin chanan hliam som pali aneya no pangkum ngami Isaac rin nungan hliam som pakhat anei bok Laltlanchhuaha thu buai chui zui na atanga bengver zuar then khatte an soile ila police ten an chui zui na kal jela January ni som pathum sang ni som panga tlai dar thum vela Laltlanchhuaha te in an enfia an computer an enfiana lak tam tak an muchuaka chung thalak zinga tam tak chu tualthahna lam rong kai thalak ani hlom kota thuthrediu te zinga mi lalro kima central jail atang ve thin chuan jail chunga Laltlanchhuaha nen February sang ni som panga thatlir lama anin kom chungchang kota asoya an ti tin a chuan Laltlanchhuaha chuan central jail atanga achuak thei ani chuan ama dodal tu mi pali thahma bak ala nei thu a hril ti kota asoi ani Aizawl District Court Chief Judicial Magistrate meichhia pakhat po in January ni somni pakhat kumsang ni so panga a Laltlanchhuaha confessional statement da turin central jail a kalchila confessional statement hi police tel lavin ama Laltlanchhuahan adu na le aremti na ang taka la kani Chief Judicial Magistrate chuan ordera Laltlanchhuaha chu rilru lama harsat na nei lo le buaina nei lo ani a thil chi hrang azote thataka a chan vek thei thu atar lang Chief Judicial Magistrate report a chuan phubalak nan mi panga athat ti asoya meiche pakhat ero chu atha hma in bedroom a atlan lut man ti asoi statement ka record lai hian jail atringin achuak thei ani chuan keima po na sa thei ang pera min ti buai atum thu asoi bok ti in tarlan ani Forensic Science Laboratory a pusang lian siam at chung kwa blood sample le akai hnoi thil chi hrang enfi ani a chuta an hmu chua chuan an chung kwa mi te blood group chu A B le O te ani a chutiang bokin Laltlanchhuaha chemte le thomhno vela thisen kai te chu blood group O le A an ni ti hmu chu ani a hei hi finfia na thatak ani thei nge yang Laltlanchhuaha hian mi panga atha zan hian methamphetamine ati baka grape juice a in ni in asoya mase forensic in athisen le zunvel an ending na a met le ruihlo dang an hmulo thung heti lai hian Laltlanchhuaha nu chuan a fapa chu zizoi chi ani thu te mi nen anin ti buai ngai lo thu te in chunga buaina asiam ngai lo thu le ruithei thil ati ngai lo thu te alo soi ve boka Laltlanchhuaha nu lai zon pakhat po in Laltlanchhuahan ruithei thil zu le ruihlo dang ati thin a hriat ngai lo thu te a hmu china a rui a hmu lo thu te mi panga a that ti an hriat in mak an ti hle thu te a soi bok tual atha zana Laltlanchhuaha a rui lo chungchanga hian ama Laltlanchhuaha thu soi le forensic report a in mil lova anu le anu u te soinen a thu soi a in kal bok ani Laltlanchhuaha nu chuan January ni kuwa zana an fapa in mi athati phone mangin an hria a atira chuan an rin lo thu asoya an pa pupar zualan amuna enfi atuma ma se then khoveng ten
mi pui thin rimin an khoi pal an hlau thon awangin kal lo turin an ti a akal tak lo thu le chumi zan chuan an ina riak lovin mundanga an riat chhuah thu asoi Laltlanchhuaha hi March ni som pathum sang ni som panga a Dr. Lal di omi chungthu Psychiatry Department Kulikon le Pidal Engmoi Clinical Psychologist Aizawl Civil Hospital 10 Ril Rulama adin mun NFI in Mental and Psychological Assessment antia Laltlanchhuaha chuan Ril Rulama harsana le buaina anei lo ti an finfi ane pu sang lian siamate in atanga hlavak lova om mi pakhat kota thritu zinga pakhat chuan Laltlanchhuaha chu January ni riat sang ni som panga ninga ni tlaya an ina aluta cheng sang thum puk tir turin adila annin puisa puk tur an nei lo thu an thil nuwa Laltlanchhuaha chuan an chung kuat khosazat te an mutin dan omna lai te azot ti asoi Laltlanchhuaha tualthahna ni tlai January ni riat tlaya puisa puk adil te chung kwa hi atuk January ni kwa jing a khodanga chung kwa Thil poimo a an jin hlau maya jin lota se an chunga Laltlanchhuaha hi achimai ngem ti chu ngai thu tham tak ani a chuti rualin tum nei lem lova zot satli ani ve thei bok hun rei lo te chunga Laltlanchhuaha an chung ko pakhata mi panga lai mai rong taka athat hi rapthlak em maya Mizorama Thil na thleng kha tak ani achet dan enin nun ron na uchuak bik ni po in alang chungte awang chuan mitam takin Laltlanchhuaha hi dam chunga tang tur ringot nilova thitura achung thu rel saktlaka an ngaya chu Republic Vek JSC le pusang lian siama te chung le khat te po inna an ril ru ani a ma se kotin thitura achung thu rel lovin dam chunga tang tura ati tak zoka chian enge lo thlengzel don hriat ani lova pu sang lian siama te chung kwa hian an apilanga thuboi hi akal zel don nge an apil lo anga atop to mai don ti chu hunin ala hril zelang chu